East Lungdar ah hei chaw kan ei a vawiin ni ah hian kan rawn haw lampang ania ah vangchhia atangin umm a tlang hi lo nuam khawp mai a hei in hmuh ang hian Sialsuk tlang a ni lo a Muifang tlang pawh a ni hek lo a hmun nuam tak a ni a mawi bawk helai te hi cross a hmu thei ang. Zozira a nuam khawp mai vawiin ni chu. Saw saw mi saw kan hnung ami saw sang te a TT Mizoram World Champion a ni. Tun tum kan tour hi kan van nei khawp a, Mizoram Mizo history a hmun pawimawh tak tak ah kan kal teuh mai a, kawtchhuah ropui ah te chuan umm Liansiar lunglen tlang ah te umm hla kungpui mual ah te tunah hei East Lungdar. Tlangah kan kal leh mek a ni, nuam khawp mai. Nuam an ti hle mai, tlang sami te, pate ruat mawia te ho te a in lak sak nasa khawp mai. Nuam tak a ni. Van mawi em. Khi lai khi ding dun khi hmuh chuanin mihring pahnih khi khi thing te khi an ni mawni aw kan ti a hei Mizoram TT World Champion Sangtea a nuam selfie nasa khawp mai. Helai te pawhin a awm zel tlai hi hrelo kan awm maithei a keini pawn kan hrelo a hmun nuam tak alo awm reng alo awm reng mai a East Lungdar ah hian tlai hmuh ang hian hei Sylvester. A view tha khawp mai saw mawi. Mawi lutuk a ni hei ben master a nia hei tlang sawm hi youtube a lang dawn a nia aw hei saw pate ruat mawi a lai thingkung hi nalh kan tih em avangin hei ka photographer bon pro pro photographer. Zira nen hian thla la turin kan chho ni tah hian ta tang hianin thlalak piah lamah 360 view kan hmu dawn a ni. Awle hei tlang chhip chu kan thleng ta a tah hian photographer bon zira thu a hei hi in hmuh ang hian heti hi nge khu helai khian tui a awm a hmun hi nuam khawp mai hei khawthiamna sa khu lai chu East Lungdar khua a nalh khawp mai khawthleng pawh hi hei hi ni e tian Aizawl lam panin kan kal leh tawh dawn a ni kal leh mek kan haw thla mek a ni tun tum. Kan vangchhia tlawh chu kan hlawkpuiin hmun hmun hlu leh ropui pawh kan tlawh nasa khawp mai. Mahse thawmhnaw lampang chu kan tla tla cham ve hle a ni. Hei sawn naupang ho an infiampui a i kal zel ang.